blur face ziak tu sang te ren thei bung khatna two sides of the same coin atop ka khar dan kha inlung oi chi alo ni om takania Raymond upon min kam khat deuh nge ania kam khat han ti lema enga ma phei chon ka ngai hleilo ma se kam ni khat lekin han thual vele shimero chul ka ti ve tho mai kima misual mai ni ne ale athurwal pui kutin nei kim talova po tuna chuan central jail lama alu le dal tui hang hopin anni tin hunan chiar liam ta a asu asul na chuan a phak tak mio wangin le athurwal pui le akut ke ber kan man tel mio wangin kima po in han tran ngai na reng a hek lo siama po amangai anu ta na ain pumpek na hlutak mai chuan miril rusak le se hel Raymond a thinlung ne tlata wangin kotma ama Raymond ange chu thusha tuwa tangin tuna chuan kan tiam angein zalen na mule ta ka bek chuka aknola sumo chuan deng sur kholam pan chuan sumanan man tumin ka chuak ta tun trum chukan na tho ha athak le ril ru chok sang khai turin chung khat laina te tlo turin Raymond atel loin ka chin chuak velok don ani hi sumo chuangin jingdari atari krual chuan deng sur lampanin kan tlan chuak ta ai zol chim lama tlan chuakin ai bok pia khothang lama tlan chukin darlung kan thlenga kawai khat kalna turania wangin karin le be sei ai takin kongpo chu thang reng phiana darlung kan tlan pela tangare lo te a kan driver chuan khaile kong tak tak ai tlan tong o nui deuh tha chung hian atia rei kan tlan le ma chuan athu soi omzia chu khre chiang kher mai kan tlan mek na chu kongpo ang to lo tui hok luan korkara kan tlan hi ni berzoka kanin so nok noka dinglam le veilama kan thleton sok soka kabula thu poi thingzai ni om tak zakharim nam vut vut zak noe minor tok chi in motor so chuan minan soi on le takhala chutiang reng renga in soi kwal cham chi chung chuan deng sur khuwa chukan thlengta kanu unau pa kapute te in lampan chuan ka bek akin ka kal nak naka kapute nen hian kani mutam lo hlena min ngai na in ke point ka ngai na khop mai ai zol local ni khuwa ati tingai thak du wango taka bulamu tir ka chak thin zia te ka ngai tu lai chuan kapute te in nia sumo driver in min ko muwa chuan kaluta kapute an min lo mu chu lom thiam kher mai tlai lamdar thum vela chuan in bol fiver in khothlir kwal tur chuan kaleng chuak ta deng sur khopian mang hian soi ve shrim shrimila thaome sikul tlang an ti mai tlang zol atang chuan ka chuk thira velam mualin kho lu na tlang bul thuta chuan fil omin dinglam hoi zongai thlir chuan kho chaklam tlang dunga mui fang tlang in phar duai chu alang cham phei zuya kho thlang lama mizoram puk lar puk jing tlang dung le uluk takai en chuan puk om na lai po ingai ruat na in imu thei bokang imalami thlir chuan ral khata ai zol kho puilo lang det chui mu thei bokanga kho chung lami en chuan kon phei kongpui mi veivak nak i mu thei bokang a kho thlengin do dan le mi nung chang han thlir mai po in kho hreom tak chu ni lo ti hre thei mai in karing chung zong aya an ma ni kho tual mi in an chuan thin chu rui lo om lo na khuwa tia soi thin an ni na hiani kholai zurui wak vel i mungai lawang lo in an om po in chunga an tom im vekang ka jin naram chanchin in du ai tam ka fa to taweng cheu ka du to ka khuwa ka thlir nu chuan ni po khothlang lama a her liam ta boya ka pute te in lampan chuan ka hove ta tlaya toy terek le sangal sarep vai paden ngat kan me boka lai pong thelol lol kho papuarin kai nu chuan ka jin ha bok nen khoyama leng chuak lowin ka mu ngal daya jingda rukvela ka pute tong ri long ri chuan min ti har zoka o ki chu pangai aya sandeo wang chuan ka ngai tha chianga kan artal tura ka ti kha boda in hi sangarina la ti donila ni zana thomeng ma kan silo tu ten mon ru ni nge yang ati long ri chuan ka benga ver kher mai ka mai phi zo ken shuk lai chuan ka pute chu ran luta wala artal sakcha ka tumte reng nen ni zana bodai mai in thiam lo mel pulek lek hian ron tia
pute apoi hleinem ar sa tel lo pon puar takin ka ei thelom ma se ar han bo ngot chu va makdon ve kalo tia nia ni zana ka khung sang thlapa sangar lak chu ni se thom tal kan hre tur hi nia ma se engma kan hre hau si lo mi ru ka ni ka ring ber mai pute chuan ati zom vata pute ar ina chuan nang ma chi em ni vakal kalo tia o ipiteila tui choina chuak dai to sia kapute na ti nu chuan ngoi rengin ka chuaka ar in lam chu ka va panta a reimona kai hruina hnuaya hun rei tak kalo tal ve to wangin ati dan tam tak ka zir thiam ve to boka chulai ar in le che vel chungun takin ken kuala ar in kota chuan niak tam tak lang zinga tunlai tlangwal thalai ho war chi phekhok niak mun somni vel don lai lang chuan kamitala khermai phekhok noya chuan adidas ti ain chukal nge nge a thil enga modang mu chu tumin ken kuala ma se engma ka mu bel lo arin chunga chuan ka valuta engma ati tu han chuilet na tur nu ma ka mu chuang hau lo ka beidong chuale mai ka tumlai chuan arin kongkhar bullo ka zozial bung lo let ngat chu ka muta a kamitala ngal khermai achan po kapute te chung kwa hian meizial zu anom lo tlat phekhok niak chu luk takin ka en le wangwanga chu phekhok niak chu ka chui zui tangota alama deuh boka kholaya han veiwak mu tur po anle tamlo awangin kholaya vai vut om khom na dewa hnu lang chu mu har lo khop mai konga ka kalpa chuan ka zozial bung ken chu ka en le zuaya zozial tron chu la hring ani nge nge reimona chu omse ol sam takin thil om da na chuk tu khom thiam nge yang le phekhok nia khan chui ngot mai chu thil har sa tak ni in langma se thingtlang khua mi hring tamlo na hmuna zan rei to lama vei wak te hnu chu om ve nek nuk ma se ka hnu chui lai phekhok niak chu danglam na ka mu fu em awangin ka chui fu chat chat theya ka van nei hle zo ka ni ka hnu chui lai chu ka pute te na tanga chiarin in som pani na zona chuan atop ta chatani ti ka mu theya kholaya mi vei wak anom ve tran nek nek to bok nen mi khwal tlangwal senior lam to le ngal kholaya kun dun dun chu anom chi bik lo wangin ka pute te in lam chu ka pan le ta a ka let le ma chuan hniak top na in kong ka chunga ming in ziak chu ka en zoka lal mangai chunga tia phun sap chungin pute te in lam chu ka pan ta a in ka thlen lai chuan pute chulung oilo mel sa thian lo thungoi ngala pute in kho hian zo zial tu ten nge zur thin tia ka zo na chumak ti mel ang reng fe hian min en huwa pi van ramite son an zur thina bidang hi chuan an zur vaklo pi van ramite mei zial so tuya aru thaboka inga tan ngei ti reng renga ati zom zata ar rutu kha ka muchuak trepin ka ria ka ti ve topa ka be se ang ani lo vai chuan ka che chle ta ve ang enga ar rutu mo rin leli nem ni alo ti vata nei em ri lo e min lo zuila pi van ramite na chuan ni vakal te ang ka ti rual chuan min chan po ngak lem loin ka chuak zui ngala pona reilo te ka nga hnu chuan ka pute chungai na hriat lo mel le zo na nei mel pu set hian ron chuak ve a pi van ramite in kan thlen lai chuan zingdar sari vel ani to boka pi van rami ngei chuan eirong alo bol meka kapi zo zialin nei em ka tilut ngala o ne engzat man ngein du'a alo ti ngal vata cheng som man ani mai in mei zial hi atuin aru dan hi ka du tok chi ania kapute hi karon in hruai tir nga tani hi ni zana pu mangai chunga min the kha tui ka tiriawa ka ti zom zata pi van rami chuan nui hak hak ba in pu chunga sokan mei zial lei rigu ber polania ni zan po khana ron lei tak khamole ati ta a ka hriat du tak ka hre to boka poisa pe in mei zial chukala a ka chuak zui ngala pute poin ngoi rengin min zui chuak vele mai boka pute lalmangai chunga te so eng ang chung kuange an ni kan tia parol ania kan khuwa hian alo pem na po alarei lutuk lo tin min lo changa ani chuan waleng lokang miang ka tia
kapute chuan mak heti mel khopa ma se engma ka hril duri silo pulal mangai chunga in chu kan thleng ta a parol ani boka alo tho chuak ve chia zingkar kara pute mela muthut chu chi ai deuh nakani ti ka muthiam ngal mai ma se pangai tak hian pusanga te chu enge nin du ta ka zingkar kara lo leng ro okipa ngai zat hian atia kapute na chan ma chuan thuthleng a thut pa in hei mi khwal ngang hi kania kapute hi khuwa khan in fan kual puitir mai mai ni ti chungi in chung chu ka en kual thuaka kan thut na thuthleng malama thuthleng in hung noi phei khok om chuan kamitala ngal kher mai thuthleng pakhat jok lama chuan in son phein puchung I phei khok chu vanal reu ti pa in thuthleng noi mi phei khok chu kala chuaka kalek lat lara chunga chu nui haka engma phei chu soi hleilawa ka chet tan chu makati deuh zok ma ni in ka hria phei khok noi ka han en chu karin ang chiani ma se phei khok nal takhi thil sual ti puina ta ni mangani mo ka ti ri hria drol chuan chunga chu ron hoi ngala engai soya au ki chu changdeuh fal hian a hriata ka soi chu ni zana kan ari lo lak ruk chung chang kha ni I phei khok nge hi buna chuan pi van ram hne na tangai lei izo ziel khai zuboka atop khok le lu lul zong chelawin kan ari lak khamin pele maila chuan mol pholu tuk lawini om theang ti pain zam hau lo hian kamel kalmaya chu chu rei mona zia ka sir chu ani chunga chu meng boi ne ya min en le ra thina a chet zia tang chuan mi huai sen takani hau lo ti chu hril ka ngai bik lo ka soi ang khan min pele la chuan ke ni pon khoya ma soi chuak lawin kan ngoi tlang ang chu katinon le ngata heta hian om ti pa in tapcha ka thir berin hung chu kok tawa kapute mak ti mel chu mu nom takani chungai na tanga thir bel kan choi chuak vu vu mai chu mi point mak ti takin min thlir hu hu hloma ka lot tlin na chu rei mona hril ka chak kher mai kain ti thei vel dan tur te ka suang tu anau nau lai chuan ka phone chu ron ria Raymond an miron khol chu ni in phone chu ka pikrual chuan wala aron ti ngal mai renga Raymond engenita ka tilet ve ngala irem chan thei chuan voina aron ho choro napoi mo tak kan ne nia phone na tanga soi vek sen pon ni lowe ilo ho manangem atile kalo ho nge katita ole thilchin fel tur kan neya ani phot a phone chu off zi ngala aizol panakalet le ngala ngai ta sia kapute nen po kanin ko mumal mandon talawani hi The Adventure of Mr. Vala arutu nu chui thiam ti hanin chuan vel ka chak veinen ma se napoi mo takin min ko mi owangin aizol lampan chuan kain ak chuak le tange nge tlaidar thum le chan vevela zol khopui chukadai lut vele manchia ngai zel pheilung in thu ur mai hnoya chuan tlanin RL store ngai zelami kota chuan sumo chuding ta sumo tanga chuka kan bek le chuan mante kan pek fel nu chuan kanin lampanin taxi in ka hota ngala taxi ka chuan lai chuan Raymond chuka beloka ama du danangin zan lama miron lam koidona kan nalama kan liam ngal don ani mele zandar sari lechan vevela chuan kain pe diam to Raymond alolan hun nga kin kot zola chuan kading wang to minute somvel ka din nu chuan Raymond chuan a CBR bike dum uluk taka en kol churon khalin ron thleng ve ta Ivan ma vele zin chau po soi man ani silawa tiro le ikalang le ti pa in bike chu her kuala bike nuwa kalon nu chuan kan tlan chuak ta eng pernge kan ti dona englam hoi nge kan chet don la ka hre hek lawa zo po ka tumri lo ama hian min hril mai ka ring tho boka minute nga vel ngoi renga kan tlan nu chuan Raymond chuan tuntum kan chet latna turi mun duam tak chu ni lo mai the ni mi hausa chung ko chung chang hi chuan chet film khurangai veu bokania ati tange nge eng chung chang kan boi pui ber tur hi katilet wata nula pakhat
aming chu Cecilia ram ngak moi ania athi dan chu mak takani mak tila rap thak ni zok ma ome kar chunga thia mu ania mu se om khop mai anu te mur pani zai thak ania ame chepeng po chemte du to ka zai shep ani nge reimuna chuan kan ma kongkuala dik zeta ko nar lak pa chuan atia heu avrap thak te shep om ve o kati chu reimuna chuan lo chang vatin tual tha na khes tam tak kan lo chui to te ai kha na khir khan zok donin ka ria nakina ka shil fiang che ti pain bike chu din tira kan trong tui dewa wangin khoi mun nge kan pan ti po kalo ngai tu lem lawa ka han hoi kul chuan kan din na chu khodai fe mani ti a hriat theya ral le lama in tlar eng tur chu en pa in khoi punang e kan dina tin ka zot ngala kan thlang lok khu mana mi bo mi zo mi puiten kan ngai ven em ruti le te bo na khani khu chuan ral le lam sa chon pui ania tu nei din na mek kha Cecilia ruang an mu na motor din na chu ni kha Raymonan atia wang chuan ka din na mun chungai na lo zetin ka kalson ngala Raymond chu nui huka detective tan ruang le mi thi lau chuin me hau lawania atia klaw ni leinem thil enga mun chuina man ruwa tur ka chil bo pal klawa ka in son mai alom itelo po hian ka detective fe te sin tia ka chan nu chuan deng sur khuwa ka thil ton chu ka shil mol mola ka soizo rual chuan chu puchunga chuan a ruk sa chu lo kang diam to a in ba chu sakamo nui da huk chung hian atia te renge a kan choi chuak vu mai mole kalo ti ve vata nang hi chu mirin tlak ve tak pakhat chui ni ti ka shareng alom tun ai hian nu chuina lama hian ril ru pele zual deuh pheila chu ina tho tur dik takani ti min an lo hril fawang che thu tak deuh zok hian atia tuna hian helai muna hian nge kan ti reng renga tin kan thu soilai chu thak tumin zona dang ka siam zui ve ngal zata zan khothim nuai helai muna kar kal ngat chu mi che huai takani mela chu ti rualin helai muna hian engma ti lo chu na kal mai hau lawang Raymond chuan atia chu zan lam wak chuak chinula ani ti naim ni kalo ti le vata ni chi aloe Cecilia chanchin hi hriat te vak kala nei lo nimin khan ruang le awm dan te chukawa bel chiang ve a helai muna hian ma se mi puyen lo thlen tam to ema wangin nu chuina trul om engma ka mutlat lowa zanina helai muna kal ka du na chan po hi zanthim noya helai mun hi engang chiam mun re le rem change ni helai hian tual tha na thleng loin mun dang tangin helai muna hian ruang hi ronda ani zokem ti te han bel chian ve mai ka du dewa achan berpo helai muna hian misual han chet na nu ma engma aom lo ni in police kal masaten an soya motor chunga la khan tharum tho na nu ma engma ka muder silo nula hliam tora kala soilo pakhat chu abeng be le lama bo mai ba ka abeng be bo lam abe na beng ver ka ne taka poni ti hriat zetin abeng kha pe thlang nge a ma se chu tiang khopa nu ma om si chu Cecilia kara khan tharum tho na nu ma engma ka mu hau silawa Raymond chuan atia mundanga peng koi lewin Raymond ate in lampan chuan kan tlan zela Raymond ate in kota chuan kan ding ta a kan in ang chi a katlang nel na mun le ka du ka chet ngam na mun ani boka Raymond apo chu ngak lem lewin kalu sandaya zan alare lem lo boka anu le pa po an lo lamenga min chon chai luama Raymond alo lu chuan arum lama ama zui turamin tia wangin arum lama chuan kanin zui lu ta a Raymond chuan val heta hian video mu tur poimo tak mai ka ne nia ti pa in a laptop chu honga a click kwal zeu nu chuan video churan lang ngala chung kwa en ho dul chi ni lem lo film chungoi rengin kan en du na minute thum bel le ka se ni boka kan en zo har lem lo kha enge omzia kati he ho a Raymond chuan kha video me chia kha Cecilia chunia tiringotin min changa ani chuan kha sex video wang khan Cecilia chu thita ni mai alom kalo tiliam ve puata chu chungai dan tlang lon tak om thei chu ni ngei maya ma se
kha video mi pa kha tunge ni kan hre hau lawa kha video en tu mi tam tak po khan tunge ni an hre hau lawang sisile kha chu mel chiang takina langa ama lo mel hria to satan chuan hai rual ani lo chutiani chuan amol phozok chueng wangin nge tha ani ang ti in Raymond chuan min zot leta zo na chan har takani chu kati supa nu man chui zui tur pakhat ma lo wangin bulhan tran na tur po abang bo khop mai sisile chung tela chu han biak thein ni ri silo an fanu thi na wang hian anu le pa ta chunin khar khip tat ria sex video wang khan kho hoi chu vel po no man tri lo ni ma na Raymond chuan atia ngai tu na mang lem lo takhian ami pa kha tunge ni kan hriat ma sak chuan kan hna chu ol sam viau mai theisin ti in ka be seina chu khan soiliam puata Raymond chuan thil ti ma sak om tak chu ni ma se zo tein sa zu ve ang mai thom kan dim chunga yang alo ti ve poka sisile mol pho zak le riluna kha ama ain ti hlum te po alo ni zok mai theya kan ti le nu no a reverend chanchin moi thi nang deuh khan mo a thi main abeng pe hlok khopina pot ma sanga chuan angonga dukrui khopin ain rek le te anga chumi nuwa motora thufel atin athita chawanga nui deuh huk huk chung hian atia angonga duk chung chang kha mila hril reng reng hleinem kati bak hluka angong duk tel lo po khan ma nin ti hluma ka ngai thei hau lo mai Raymond chuan atile bawa ama avek chuan soizomin kha phim kha uluk takin voi som chuang ken to a kamu chu chun chu mi pa khana kere ka ta tu alphabet j nei ti chiani ati zom zata kan tun lai thalai abikin mei chia te hi engti tia phim khur lo viu nge mon ni le kan pi pu hun lai ta to son thak chenin mei chia hi aming chezok ani kum khua sex video leak out chung changa buena kan to fo tang te hian in ngai tu har chu hun to mole in ngai zong an nia sex an lo mangani pon video la kher te hi tru lo leak out lo tu ra ngai po tumreng wang ni lo na leak out le thin sia ti in ka ngai tu na om chuk sei chuak miel miela I far nu chunga thleng ni ta se Raymond chuan alo ti khawa ka far nu chunga thleng ta se karil ruana khopang ma se khatianga khosanga ma video mewan ko warnga mani chuan mual phona lo to kani pon aphu ve renga kangai bokang chuti rual chuan kong dika zole theina tan huai sen taka om turin ka fui bokang ti in kalo chang vele saka isoi chu thakop mai hei zana la rei lem lo boka ileng du lom ni ka bai khakeng la ma se naktu ka heta min ron lam le chunga yang ke chu ka chuak lo mayang Raymond chuan atia chu thu ka hriat rual chuan lom zetin bike cha bi chu kala a ramirim tur chuan republic lampan chuan katlan liam ngal wanga blurred face ziak tu sangte ren thlei bungni na zing dariat le chan ve arik rual chuan Raymond atein kota chuan bike chu ka din tir ve chia in chung ka lu lai chuan Raymond point siam pe atin aru matangin ron chuak ve chia boka wala ilo thleng ve chia ni mo ke po ka man ve chia chuakal mayang miang alo ti ngal vara thut po thumuang man lem loin bike bok chuan kanin phur chuak le ta ngala kan tlan na lam chuan office lama pan lo ti ka chianga khoilam nge kan pan don ti chu ka chiang bik lo ma se Cecility in lampan tura kain ngai ngota Raymond apo chu so po ka chot kwal du bik lawa ngoi rengin kan tlan zela bazar pui tlan pelin durtlang lampan chuan kan tlan zela leitan kan tlan pel chowa durtlang hospital rota chuan toite kan tlan chowa pheizonga toite kan tlan le nu chuan kan ma chuan building lian thrazet mai chu lo ding to lura kotzola chuan motor panga vel en hung tardala Raymond chuan bike chu ti dingin bike atang chuan kan chuka hi Cecility in chu ni hi ati sapa ama chuan ma hruain in chhong chung ber kongpui an ni che bok lama chuan kan in zui ngala doorbell rik rang nu chuan kong khar chu min ron hona
pon lama tanga landan ang che in chung lampo chulo changkang nangiang mai Cecile thi awanga an kho har troi om tu mi somvel lai an lo thu boka kan mel an mu chuan an mel om dana tang chuan min mel hriat hlom hran lo ani ti a hriat theya an ni ang bokin tuma kan hrebi kheklo sofa man to mel zeta thu upalam chalngal deule zom zet chuan enge ni du le tu te nge ni kan lam hoina ron tia Raymond chuan ke hi Raymond lal thazuala kania ka thian pai wala ani bok ni khat liam ta maya Cecile thi chungchang police department ten chui zui tur an mi than kan nie ati ve wata atira min lo be ma sa tu chuan ngun thluk fe hian min enta veng venga ka omanom lo pha lek lek mana ma se Raymond chu ding ngara chu palam chu zam mel pu hau lo hian a en ve kar boka minit khat veldon lai an ngoi nu chuan o ani chu lo thu teu ke hi Cecile pa lalrem siama kanie chu pa chuan atita a thut munte kan rem fel zet nu chuan Raymond chuan kan ron kal chan chu Cecile chan chin chiang de uzo ka hriat kan du wang ania hunrem changom thei chuan a fa lain kom kan du bok ati deuh tonga purem siama chuan ruati hei boite thi na chungchanga police lamten ron kala boite room lama khan lawan hruai ta che ti in kan thut na lam sir kila nupani in ko mek te zinga pakhat jok chu han awa piruati chu nutlon tlai thazet maile mai hlai lam deuh anulat lai chuan veng khat nula mel tha zinga atel ve ngei tura kangai ngal mi a o animo kalau kale ti pa in aron phea engma dang soi to loin Raymond nen chuan kan thowa chunu chu kan zui ve ta ngala Cecile room chu kan in pumpui a zau zok ma tur hiania mi hau safanu ani boka manro engkim hi aum chikim biai mai ni in ka shahiala computer in hung bula chuan ufernal set ain hunga chumi ep chia chuan dressing table tik manga siam uluk zeta chei moile lian thahem hom tak mai keini ang pate de utana du to ka han muthan han theina tur khopa zaw hiania dar thalang lian zeta chuan ka mel sorbok ve zet chu ka ena ka chi patanga ka keler thleng chuan alang kim hle chumi sir le lama chuan khum do kan ang mai bial pap mai hi oma alandan chuan fit sari tanga fit riat in kar vel ani ang nula pakhat tan chuan du to ka han tal vel theina tur hiania achunga chuan thosilen zarna nal fashan hi aum kwal pupa abik leo lewa thui ti hriat zet thosilen join zar di boka chumi sir le lama chuan sab baek ngo hoin miniskirt anti ang chi feng nulatlon tlai thazet thalak chu luk tak frame siam sa thlapa chuan nain tar boka chu thalaka nula chuani thita Cecile chu Raymond chuan piruat engkim zep nei hau lawin min hril turin ka du chenia ti pain ngoi renga kan chevel lo en tu piruati chu fa ena piruati chu ngoi wangwanga ni e kan fanu hian thon thungai thlak nom lem lo le thalem lo tak tak po anei ti kan phabi khau lo ma se mi zong zong hriat ta na du lo tam tak po kan neyang ati zoi ra ya ole nu chuina lama chuan thuruk tam tak om thin reng ania Raymond chuan antia Raymond bok chuan Cecile hi khoi muna nge le kha zir thin ati som ngala primary le middle high school le higher chu Mizoram asira college su Silonga ATS akala ti in na lo changa ani le ngai zong lam te hi in hriat puem ti nan zot le a kan hriat pui tu rang hi chu nei po kan hrelo piruati chuan alo tia ani le video chungchang kha Raymond chuan antia kan hria khami wanga kan ril runat wang lai takin boy khan William Santa a mitui parol truk chung chuan atia trong moi lo ni lo se zan lama wak chuak chi le nun uluk wak lo chi ani em Raymond chuan anti deuh tonga ni e engma ze pangai lo e
kan mu phak lo silong lama nu khan anun zia hi thak dang lam veka silong lama mi zo zir lai in sui khom polten aron thon ho hial nge a ma se chung wang chuan kan fanu ani na abo chuang lo kan hmangaya kan zila anun po siam that kan tum khop mai ma se adai sualak lo a kong dik lam han zo mai kha har sa ti e mani mi tui shruk zau pa chuan atia rui lo lama te reimona chuan ati chun zom le a kan hriat lawa lo khoi ani chuan kan hre hau lawa zu chu in ve zeu zeu ti chu phat rual ani lo ma se damdoi lam chu khoi lo ni in kan hria piruati chuan atia reimona chuan ani le sisile thian tuai momin ko mu theyangem antia marsi nen hian anin kombera anno panlai tanga in zui chot mai ania boithi zan po khan an pahnia in zui chuak ania ma se marsi khan mundanga alen san ni na in soya atia ani le khulai gara sa motor pakhat ka mu khu sisile kar khani tro oni e in khal chuak le to em chuak lo athi na muna tanga kan khal hotir ba khatu man an la khoi le lo athat na satchu nakina enfia ve deu ta po kan tu dona sisili phone khain la kol thaim reimuna chuan antile a kol thae ma se patran manga lok tlata wangin kan hong theilo ti in na lo changa o ani takchu remin ti chuan phone chu kan kuta min hlan ula kan du khop mai in poni se kan ho photanga mason na kan nei chuan kan ron hriat tir zel don cheunia ti pa in reimuna chu in hera ruma tang chuan a chuak ta a muang changin ka zui chuak ngala reimuna chuan kalpa in motor chu kan enfia ve duwa tin phone po chu kan mamo don ania pona motor chu kan lo enfianga in pa bula ka thu soi khai soi chhong anga remati ngei po kan be sei atia sitting room chu kalpelin pon lam chu kan panta a pon lam kot zola motor ding tlar zinga killam sira fal de ding chu reimuna chuan apan ding ngala motor nal takani ain kol tu in auluk hleni ti hriat zetin anum tlela reimuna chuan uluk zetin motor chu thlir wangwanga motor ke bula chuan kun hiamin ake chu thlir vengvenga piruati ron kalria wang chuan ri lo kalna lam chu kawa ena piruati chu kan lampani na ron kala kan bula ron thlen chuan phone chu hei hiania motor chabi point mamo takin karon kenga indu token enfi anua inron dale maidonia inleng neu kan neu wangin kalwan chho sanang cheu atia phone le chabi chumin peya inlama chuan min chho san le tadaya reimuna chu muang changin a hoi chuaka chabi chu tipa in enpo min enlem lawin akutaron ban chuaka chabi ka pek nu po chuan min enlem lawin motor chu honga asit chu luk fe hian abile vengveng phota motor seat chu le dar lampang muldeu thep mai le nel thep mai hiania reimuna chu motor chuang lutin driver seat a chuan a thu wanga hetiang huna hi chuan ngoi renga lo en tlok tlok hi reimuna thian tha ni nani ti ka se sa boka biak po katum heklo nidanga chim om chu ka chai kwal thin angkha ka sim ve tial chu ni himole reimuna mit dum film kar mai chuan athil mu piang chu chi kani ti hriat zetin kar chung zong zong chu en kwal veka kar chunga hi chuan engma tharum thona nu ma hau lo mai ati supa athut na sonin kar hnung lama chuan in son chawa tuntum kan na tho tur hi akhir khanin au phur om bokani ang reimuna meu po hetiang renga serious life mail hi kalamu tam lo khop mai ma se hei ama khle mai phekhok ki artui sang chi high heel nu malang tlat mai atia chu chuan enge poimo na neyang he kar nei tui nula ania phekhok high heel bun chu enge amak wakna he kar bulkan thlen nuwa avoi khatna tan zo nakalo zot leta sisile ruang postmortem chungchang hakala shil lo cheni mo sisile khan thi zan khan tun lai mei cheho bun war tak mai Nike company siam sneaker abuna
chu tiani chuan he motor seat nuwa hian mi chedanga phur ani theibok chuan thil rak thak tak hriat bel tur om chu sisilei sera khan mi pachi an mu boka a omzia chuan sual na le hur her na lam hoia ang taber mai ma se chu chuan thilati buai thak sot zokani mi chele mi pain thurual hanti ngot mai chuan kan nu chuila hian kong min ko mu thui lo hle ta veang katum ai sei ma in reimona chuan min chang te dua he tual thi nai chu ka phur pui hau lo mai nakir khan takani mai pi lama bultran na tur tak ngel po kan shelo nia beidong fe hian ka lo ti zuai raya ar ruk bo khai chui chuak to ni lom ni reimona chuan nui deuh tho chung hian min tia ar bozon angot chu ni lo deuh hi ka lo ti bak hluka ar bozon ai khan har sa chuang hleinem nu kan mu ang atang hian kan zuyanga atopa chuan kan chuak le emang kar atang lo chuapa chuan atia adu to ka en to niang chumo reimona chuan chabi min pek le pa chuan in chung lama chabi hilawan da ta che atia chabi kan in pek nu chuan reimona omna lama chuan kalet le a reimona chuan bike chu lo ti nung vut to a bike nuwa chuan chuangin durtlang chu chu sanin kan tlan let le ta a zarkot phei kan tlan thleng chuan in betange ti chuang lo chuan kan ngoi dun charchara traffic jam kara chuan kan let le zela dor pui biak in thlang tho two wheeler parking lota chuan reimona chuan bike chu ti dinga i halloween keipo ka chuk ve ngala mobile repairing center ti lo in zia kut nuai dora chuan kan in zuilu ta a ni china sisilei phone kan dil chula chuakin reimona chuan he phone patrani kan thei ngil pal hlok maya achunga file poimo chasi lo hian patrani in hong theangem ti in chu dor lo ngak tu palama chuan phone chu handa pheya dor lo ngak tu pa chuan muang ban char hian phone hi kan flash ani chuan phone chunga mi engkim hi abo vekang memory card da le sim card save phone number te ro chu sim card le memory card phorin a chelo theang alo tia reimona chu ngoi wangwanga ole memory card le sim card chu phorin flash mai ngai ni chu arei lawang tiro ati chun zom zata memory card le sim card chu phor zui ngal mol mola flash man zanga ngayang minute somvel lo ngak lok ro o atia in chong chung lama chuan chhota a minute somni vel don kan nga nu chuan phone kengwa wa chungin dor ngak tu pa churan chuka patran chu hon thei to em reimona chuan alo ti ngal vara o thei to e tia chan na don nu chuan reimona chuan cheng zanga chu pe a kan chuak zui le ta ngala reimona mi ziamak tak mai chu na hi thok liam ve mai ngai lawa uluk takin engkim hi ti thin ma se chumi rual chuan hlim taka hun man dan le riru ha dam tak om hun hi athlir sang thiam ema adik taka soi chuan tun huna po hian millennium center ko ta KFC ku chuak ar bob kenga Pepsi ne na in pola ei pong trol man chu kan nilowin ka shena a chu tiang chia chuan kan tiloi si kan thil ei lai chu thial no chungin reimona lam chu ka hoya sesile ka mel try ti vem ka ti chuak phonga reimona chu nui huka mel chia te soi tur chu ni hau lo khamole ma se anun chung rele ro chu achhle thung ni in ka sia anu khan dam doila ka filim angina soina a ke chuan karing ve hau lo mai ati zuya engwangut chuan ngerin lo le peka soifia phut zet hian katile ngal vata sex video khawoi tam kan nu khan sesile kuta khan ser ka mutlatani reimona chuan atia ser chu keipon mun tam taka kanelom ma se drug addict kani velo hi katilet ve thunga hriat zau deuh te tum ve te tunlai thalai dam doi manga in chiu thin te hian an dam doi ti na thupna tan ser anin siam chop thin ati lai mek chuan engtin kaloti man mo a ka soido na lo mole anthi senjama hian in mai te teinan vit zela chu tianga voi tam an vi nuwa chuan hriau nu ma chu ser angin alo lang tamai thin lom reimonan ati nu chuan ka fia ta wara
ma se kalulul chuain chu chuan ama that tu chui chuak turin min pui thei don em ni ka ti vele khawa Raymond chuan nui deuh sang chung hian Superman emo superhuman emo kani bik lawa super sense la kani bik heklo engtin nge ka hria thei bik te lulang le ma se thil pakhat ka soi thei chu a chan chin chiang taka kan hriat phot hian kan hnu chuina hi akonga toy sotang ti ka hria ni chuti rual chuan I hmuya arsa them kai ti fai lawani chuan solai nula pahni da tan son fiam thui tho reng ani mai ti pa in kan sir lama nula pahni lo nui tho te lam chu amit mei zawa ka hmui chu rang takin ka tuai fai ngala room zeta Raymond amel ka tumlai chuan a local son man to a lung oilo zet chuan ka zui vele ta zoka Raymond ate in kan thlen lai chuan dar som pahni le chan ve ari don ngai to a in chung kan lu rual chuan sitting room a po thu khomuang lawin Raymond room lama chuan kan lut tlang ngala Raymond chuan Cecily phone chu a on ritlang tlanga Raylo te nga lek nu chuan USB mangin a laptop nen chuan a thlun zom ta a Vala lo en nai ve ro le thala ka tangin buli han tran chinang miang atia kawa thut nai ve nu chuan laptop a chuan Cecily thala khau chu ain dot thlapin muang chang le uluk fe hian kan han enduna thalak zani chuang zet chu man mo na nei hau loin kan en chuak kim dapa keite lul zongin engma kamu chuak hau lo ka hriat ve chun chu mizo nula nol pui thom noin bel thin ain Cecily thom noin bel chu themlem zok zia thalak tam zoka chuan ombor pho al thalak le ombor ti ombor tu phir thai mai lang phek lek lek a thalak ani hloma noilam po malte mum lang tok vela thalak tam hle ti zong chu ka mu chu ve ania pure mun a hian eng tak mu chu kang mo ama la chu cheng kol lung al liak ang mai na ngoi mu mai sia ka do theina pan ve tak mai chuan a tlin ta hau lo mai puwa nulamal mum chuan ilung phu ti dang lam ta em ni ingoi maka ilui buhngut ngut reng rengot mai ka ti tange nge a Raymond chuan o kan tun lai thalai nun takhi chu o thom no thalep tak tak in bela mi moin pho chu hinula sexy ni nai mo kan ti ta a mi pa te la hian mu nom kan ti viau chu ni che kanga ma se mi pa te hian FB le WhatsApp kal tlanga tak sakil khor lai lang lek lek in pho chuak thin te hi an zuamin atak taka chuan an za lo pha in an zuam em thin ti the an shelo nge ni zok o ati te daya ka zo na lam chu ngai sak lo kher mai e heu detective ro pui Raymond lal thrazual chu philosophera ain letta ti in kan thon thu kal lai po hi kan ti top to mai do nem ni ang thu tak zet si ma se chim om tak hian kalo ti ve wata ka thu soi chu ngai poimo lo mel zet hian sum le pai hian min va hruai kholo thei tak em ve o sum nga hi hau sakna chu ni nge ya ma se chu sum mang chuan kan thlan khur po kan lai pa reng chu ni si hi Cecily po hian sum wangin anuna chan kan ti theng chu re theina tem hau lowa anu le pa hau sakna chen kwal vel na chuan kong bo tirin sum chuan a thlan khur lai sakta ni hi atile a ama vek chuan office a lo zuk chukla ti tu renga mo ka ne wangin ke chu office a kalo let le to ri lawang zana kan mule don nia ati chun zom zata nial kualin omzia nei le don lo ti ka hria chian ema wangin office lampan chuan ka chu santa daya zandar sari le chan ve rik meu chuan Raymond te in lampanin phei khai jang takin ka kal thau thau to a minron biak na o jang khai tak khan be se na engam tak min pe in min ti phur po anima na le Raymond te in ka thlen lai chuan alo re thia pa nilai zan in khom zan ania wangin anule pa chun ti fo thin danin anin khom le ni ti ka thiam ngala han peng kual lokila Raymond anule pa te hi mi hlim le tharau mi tia lam buk le soi hlom hlumang chi chu ni hau lawa ma se phim tak le zoi oira hian an rau em loi si har satna dang an ne ni lo chuan caution program an tel na om chi hi chu an mai ngai hau lo tila kan soi sual tam lawang heile chen hi Raymond anen kanin zui to a voi khatma okisanga anin biak kala hrengai lewa
voi khat ma lung oi lo mel anin mu om po kala sengai heklo anin chung khura hian lali so Krista hi lal ngoi hian ka shafo thin kem chuak lim ang main ka tuile tuk done Raymond room lam chu ka panding ve ngala room ka lu chuan Raymond chu thalak tam tak prinsa thlap chuin chopin aloin chepdar nuaya kalut po chumin lo ngai saklem lawa thut mun karem fel ve nu chuan he han entele ti pain thalak pani himin pe a thalak pakhat zok chu ka han lakanga mishing ke kheimit chunga ta tu je in zia khialo nia aum zia ka hriat lo ema wang chuan pakhat zok chu ka han lakang le a chuta po chuan mishing ke bok ni chin lokami ang tho a kheimit chunga ta tu je in chu bok khialo nia enge aum zia kan ti he ho phota philosopher nilawin detective nungi zui ti hriala ngai tu na thei seng vete ti in nui de ru chungin Raymond chuan min changa a om zia engma hria tur om hleine mishing ke ani maya kati hluka ke chuni e pakhat zok kha sesile phone atanga thala kania pakhat zok thung kha picnic na mi pa pakhat ke ka zoom atanga ka mu chuani pakhat ka sesile sex video leak out mi pakke atanga kalak chuani bok ati lai chuan a om zia chu zot ti hian kaloti man moa a om zia chu rin hel kai zinga mi emo sisile nai takom thin mi pa kan mu chuak ta phot ti na nia Raymond chuan ati ve thunga chupa chu khoi ber hinge nia katilea Raymond chuan thalak pakhat churan lek chuakin min pe a swimming pool kowa sisile le mi pakhat ding chu ka muwa engtin nge ke a hian ta tu om ti hriat theya katilea Raymond chuan heng thalak mi palang karin hlel deuh ho hi thlang chuakin thalak siamna ka kalpuya tunlai thiamna sang tak hi a chezong man thei ni ma se a thazong man chuan tangkai takani bok thalak kha duang tak chuan fia theilo ma se kan ma mo tok chuan a fia thawin ka hriani ati deuh dua ani le heng thil te hian eng angin nge min pui theyang katile a Raymond chuan voin tlai ho nu khan se silete na khan kan kala chuan khami pa kha tunge ni kan hre thei sham achan chu kha pa kha se sile bial pa ania se silete na khan alo leng ve thina ni ome ti chuan kan ti tur masa chuan zakopazon chua kha ani ta ani chumi tur chuan juli se sile thien te zinga mi in min pui theyang ti in min changa blurred face ziak tu sang te ren thei bung thum na ani chuan zanina hian kan che chuak don ti na emni kalo ti ha a zanin chu party night ania midweek party lam turin nang po in bot saila Raymond chuan atia party a eng party mo khoi muna makti mel zat hian katia Cecilia Jacob Julie tanun phung om chui hre mai lo emni mi hau safaduat sual nom chen bak thiam lo ho an nialom zandar som pakhata party tran turani ang ma se zanin chu party hau tak zet ani don bike mangain tlan siak ngi chak kar zokin Raymond chuan alati tak ang deuh dewa ama bok chuan kar hi chu ka pa ta ani wangin dim dewa ngayang ati zomzata itu soyom zia kaman hau lo mai katile shama Raymond chuan zanina kan tual chai pui tur te hi mi hau safa pa le fanuten ni hloma Julie ne na tanga ka hriat dan chuan zaninang huna hian bike le kar mangain tlan siak an nei thina in choina po asang hle thina ni ome chuan he in ti siak na hian kan chakani chuan mel hriat thatak tak kan nei bel thei be seila chumi pi alama chuan zakopale sisile in kar po chiang zokin kan thayang chu ti in min changa chuan khoi muna nge kan lo tile a amun tur chu ka hrachi alo Julie khan milo ngak dona dar som le chan vevela zarkot pheya alo omang atile a Julie chuan engkim malo shil mai chemni hunrei lo te kanom lo chung khan chu tiang khopa mai lo lak mana
kati hluaya kan chua hun tur ala hla deuh boka in thlasung lo zetin Raymond a khuma chuan ka bok zala Raymond a bok chuan thalak te khanang angin amal mum lai chok ken velawa khang thalak tam tak te khan englam nge an hoi ti te ka thlir kuala chuan zan lama thalak then khata khan in tlan siak tura bike ding tar mek tele thil dang chu tiang lam hoya rin na siam turamin puitu tam tak ka mu boka chu chuan Julika han an tir chu ti ol sam ta sota atia athu soi ngai sak om lo zetin kamu ara ma se karil ru takero chuan Raymond a thuak that zia ka ngai to zui wangwanga bike chu nang mani khalanga kein car chu ka khal thuang voi khat in tlan sia ka hian cheng sing khat lai te mi pakhatin betrina wangin I chau thiang lo nia Raymond a chuan ati deuh le ngala voi ni khat lerol sualaya thian in chau kan in tlan siak bak khakala in tlan siak lo hrim hupur po ka hupur khermai Raymond ala chuan minrin tok mel na samai sia han phat kual vel po ka tumbuai to big lo zandar somarik meu chuan kanin pe diam to a kein Raymond a bike chu ka khala anin apa kar khal chuak thunga zarkot lampan chuan kan tlan chuak ta ngala zana rei lam deuh to boka kan tlan muang lem lo engkim hrevek tu zo kani boka Raymond a chuan ma hruaya kein ka zui thunga zanin chueng ti ziange moni ka tha khur ti ti tlat mai le ngal kan mabak chu ka hupur viaw ani ma na le zarkut kan thlen phei nu chuan Raymond a chuan kar chu din tira kan din na zon chu Veu Beauty Parlor ni main ka sia reipo kan din ma chuan kan malama chuan R15 version 2 pol te zak mai chu ron dinga chu bike nuwa chuan nulalian lampang tunlai trong taka khalzet mai hiron chuang al mai boka chu nula chuan kan lamron hoin nui sak chungin ban ron vai zawa chu bike tlan liam na lama chuan kanin zui chuak vele ta a kan malam hoya tlan zelin vai vakon lama chuan kan her liama vai vakon atanga mar lam hoya her liam le in RV rota chuan kan tlan zela RV tlan pelin leng pui rota toite kan tlana velama pengin kan tlan to na ya kong te de uzoka chuan tlan chukin kan malama chuan huan ni om tak hialo langa chu mun chu thlam kan tingot na a keini ang duang tan chuan chen na atana I tom fashion hian izoka mi po an lo thleng to ni ti hriat takin bike panga vel le kar pathum vel chu thlam kota chuan an lo hung tlar dal to a thlam kota chuan kan ding ve ta a chu huan chunga chuan kong pui ti la in tlan siak na tura du ang thlapa siam tir ni om tak hian kong pui zau thatak mai hi thlam hual chuan om kual ruya Juli chu in la zei fashion hian bike atang chuan a chuka thlam lampan chuan a kal tra a anunga chuan bike a phur tupa chuan intinei tu zet hian zui boka Raymond a kar atanga run chua fel nu chuan thlam lampan chuan kan kal ve ta ngala thlam chung chu pon lam atanga lan dan ai na lo chang kang zok le ngala dim light in chi ho chu rong chi sang sangin a eng dim ruya ceiling light eng thazet zet pani chu om lo phei se chuan sa pho zan lam in tolen na mun night club ang mai tur hi ni in ka senge nge thanglam kila chuan bar ang reng deuh hian zu ain hung dula chung zu te chu du du in thei ania ma se wine shop red vela leivek angai thung in chunga chuan tlangwal som le an kop puitani om tak chu a kop te in an lo thu fara lam tual tur zu ani om tak hian chuat zol zau lai arwalami somnga vel don lam theina tur chu zu in thu thlenga in rem kual thi a Juli chuan bar lam chupan phein zuum pakhat chu la ngala chu bar bula do kan chunga chuan bom te ain hunga chuta chuan poisa chu thak zawa engem kong zong tak chuan an feru hle hian ka shele man peka Juli chuan kan thut na lam churon hoin drinks lam te aron ti zawa chan tuma ka an zo lai chuan Raymond a chuan whisky kha o aron ti tlat maya kabi seilo dan de walo chana wang chuan Raymond a chu kamel hroa Raymond a chuan dang lambik anga kan lan vai chuan kan lo chamna kong kanin siam ani mai alo ti wata
no le whisky khat keng chung chuan Julie chuan miron pana kan bula chuan ron chopin min kalsan le ta Raymond chuan zan in na chu kan lem ve saka ngai don ani hi tipa in whisky bur chu lakangin an honga Julie lam chu hoin hey lady Julie please give me some beer okisang tak hian hantia o chuak chu western tral mai le ngala Julie chuan Diablo ken khat churan la thuaya Raymond chuan chengjang not chu kuta alo me bel le ngal boka Julie kalken le nu chuan Raymond chuan whisky chu kan pai dai ve zo lawang in lo anga kan lan chuan min ring hlel don boxia chuwang chuan ti pa in Diablo ken chu honga nowa chuan thi chuakin Diablo bur ruak lek leka chuan whisky chu chung lu thunga chuti lai mek chuan midang po an lo thlen bel vele zela tuna chuan somni somthum chuang kanom toa chuti lai chuan nula pani kwa chunga thu kan sirlama mi churon ding chuaka khaile lo ngai tha ula tuna hian zandar som pakhat le mil somlinia midweek party open non race kan tranang zanin bi ka chuan bike race ni se weekend a car race aron tilang langa aw chuak muang char le pial deuh noi si chuan akai ve deuh thokhat toni ti alantir chiang khop mai awri hlu chuan zui ngala pon lama chuan kan chuak ta dual hloma bike in tlan siak turte chuan an bike chula chuakin an ding tlar thapa bike pasari lai an ni keipo Raymond bike duat lai CBR dum te hlap mai chu ka herkual ve meka I hu phur chuan keima ka tlan mayang ma se nang mai tlan zo ka ni chuan mel hriat lo siam turing ka that zo kring Raymond chuan aron tia Raymond chu enin nang ai chuan ka khal thiam lo zo ka ma se kan na tho meka hian ke ai ni thazok thung kan tumpera hian kan lotlin theina tan ka tlan zo ka ngai ni kaloti ve thunga Raymond chu nui suka engpon ise alom ome ma se I chawni chuan cheng sing khat kan chan don ti hriala ti pa in zo na dang siam man hau loin midang omna lam chumin pansan ta bike din tlarna lama chuan ka tlan phei ve tanghala mi ho safanu ti hriat fashan pian za pui omlem lo zet le amit meng moi zet ne na in me lo zet arui meng phi che to loi si chuan kan tlan dan tur chu ron soi zat zata thlam hual tu kong puya chuan kan tlan kualanga chumi nuwa kan tlan lu na konga chuan tlan chhoin veilam kong lama chuakin thlama bok chuan kan tlan let le ton ani tivia kan lo hu photo thin angin kan nula chuan romola vai lo lawa atha rual chuan kabula bike te chun tlan chuak ngal suawa tle makham hai de uwange mani atlan chuak tlai bera ka tang ngal panga malam pan chuan ka tlan chuak ve ngal puata thlam tlan hel na kong churin ai takin lo thui le ngala karil ruwa tumru na le huesen na omve te chu som khomin thli thoin min chem zong po mi thip thot thei kho pa chak chuan ka tlan zela atira nu nung bera tlan chuak ma nila pathum chu ka tlan pel fel ve der to a thlam ko ta chuan kwal chuakin ka malamala tlan mek pathum da chu ka zela minute nga vel kan tlan par nu chuan ka ma chia bike tlan chu apetek nola kong sir kora chuan atlan lu chho ngal zuaya ma se in tlan siak kan nialom ti in vung zetin ka tlan liam san ngala ka ma chuan bike pani chi anom ta in nai te nan tlana anin thlur deuh ngara kong kuala ko na ran lak dana tangpo chuan an voi khat ti na ni to lo ti hriat theya tuna chuan ni chin loka kan kalna lama kan tlan na konga khan kan tlan chuak der to a kong kual pakhat chi aum to a chumi nuwa chuan thlama khan kan tlan lu thlato don ani karil ru ka siam sak sawa ke hi wala har sanna tam takara po loading ve to har sanna huai sen takama chon ve thin kanilom ni ti in kama ke ai tlan chakte pani phak tum chuan bike gear chu thlakin accelerator chu ka her full popa ka phei voi ni mai hian ka hria ma se ka tilak lo to kallama kong kuala koidan ka zirruk na kher ani boka kong koya po chuan a speed down hau loin chet sura thi mai theina chungai tha luin ka kual puata ka tum ka hlo tlingta ka tlan pel ka nui suka
kan nung lama tanga mi ron phak ngei tum tu te chungai sak du mi lawin ka tlan liam puata thlam ko ta tlan thlen tur chin an chin chian chu ka tlan pel puata konga chuan tlan zelin thlam lama ka kual mek lai chuan kan hnunga mi te pani chun ron thleng ve chi a kukroi roi le auri noi noi kara chuan reimona chu nula pakhat roi chungin kalama chuan ron kala wow rider thatak chui lo ni hi le limzet hian ron tia chutia mi puin min chim buaya ka hoi son lai chuan reimona chu lo om ta hau lo mai ka han hoi kuala mi pui chim phak lo dewa chuan nula pakhat nen lo thudunin anin thut nai hle boka pakhat na kania wanga han hoi cham khum ka tum angot khani ta hau lo kanom na hmuna tanga inlam kan pan le nu chuan party tak tak chu kan tranta light then khat an off thena wangin in chung chu thim deu rui to a ma se lam huaina tok le kani ti hian kanom na hmun chu soifia jok ome nula le tlangwal in soidal dal kara chuan reimona le meiche pakhat ursun fashanan in soidal dal lai chu ka mu fu ta a hei hi kan hna chuani geneti chuan mu fu se anui liam mai kher lo mai the ni ka thut muna tanga secret zutura ka kalson tur chi chu ka bana hian miron vuan chata ka han en chu nula sam toy mak mai meng phi deu chiai mai chu kalam hoi hian aron nui saka atho zurim nam ham po chu hai rual ani lo lam veng miang ti pa in ko ombor se chat chuan miron ku ngala music muang mardap ari krual chuan akong bor chu ti chedal dala a chevel chu zein avoi khati na ni lo ti achiang bok ama chuin herin among bor ama phu tok alien hlekalang chu kami patna do tok chi aron da in muang fan rain an sek tranta a ma se karil ru chuan thil dang ka ngai tu dai thung tunlai thalai changkang in ti le in ti hlim na mun ka nei lo ti au thin te hian hun thol le mun rem chang kan du ang takatal the na mun le hun hi om tangat se kan va zo don lo em kan khotlang nun thleng kan chiat pha tur awani cm ti ka ngai tua kalaka chet dan mi pa risel thave pa ngai taktan tor harzet tur chuan kalaka engma thok lo ti hriat nu chuan abe dong ta ni ange secret zutura chuan hun chu ka nei ta shama pon lama minute somvel zet ka thut nu chuan reimuna churun chuak ve hlawa kaum na lama chuan lo kalin wala icha pui khop mai izara he muna hian mi khul ni lovin mun laili lai kan chanpha ngei do ne aron ti phei ngala engdanga chang talo chuan ani le mason na kan nei to em kalo tilet ve wata kalam pui kha juli kha niya aron kal pui kha bial pa ni thung ma se abial pa ai khan min du zo kani mel chuan juli hi kan man tangkai the tak tur chu niya ma se voile khata engkim kan bo ngal huam ani chuan engkim kan ti chheve kang enge mo chen chu juli bial pa kani ri photangai don ani remuna chuan atia she om poiti mel vak lo kha kalo ti zawa nang po nula sam toy mong bor khal i do dai zo chiani kha ti paina nui hak haka kan nia kati turania kalo ti ve mak thunga ni e poisa kha 50-15 kan semang chu remuna chuan atia enga i poisa lom kalo tia nia kashia ma se ro pui ta kan ne nai chana wangin kan nei thelom wala thian thatakini ti pain ka dara chuan min beng thak thaka na chu eng na po hia za om vek athok tu in lung oile tai mataka tho hian aro pui ni mai reimona chuan music kanom na ngor dup khoparingan play na mun lama chuan min lu santa a zanina kan na tho hian engkong nge min ko mu zelang o ti ka ngai tu rau rawa kan target ber zakopala kan mu hawin ka silo ni china thu saber le hun kan mandan turvel puang tu khan apiana chuana ang viawa ma se amel le asam khathalak nen chuan ain ang lo deu viawin ka shebok sia pona chuan minute somni velzet ka thutain ka sia reimona le meichia ni chinalam nu ngei mai kha aron chuak ta a kalam churon panin reimona chuan ka thian min lo ho san mai ro hei ka darling hian mun fian rial amamo tlatani
aron ti ba deuh nia ya atong dana chuan rui ve hle ni hian alanga ke ngei po chuan rui hle ni hian ka sheman peka uluk fe ken veng lai chuan reimuna chuan mit min siai suka he mi hring za thi chu o arui derani ti ka sethiam ve ta okay film khurla tun la ya che chulna tam hi in hanin ti palange kan ti zui rama reimuna chuan ngei mel zet hian min mel ngeka enga ma kangai hleilawa reimuna te chuan min kalsana tuna chuan keima mai kania helai boruak ridup tupi ka neve to shim ho turin bike ka da nalam chuka panta a bike omna ka thlen ma chuan bike ka da na le lamatang chuan mi pathum hi kalam panin an ron kala thiana loading te aron ti deuh tonga kangai na lem lo khop mai in robot ding thei ka ni emni in du hun a dinga kal tur ka ni emni kalo ti ve nga ta min ron biak na trong kam no lo zet kha kangai na bi khau lo khang lang chuan iwa trong por ve a ti pa in kalam hoi chuan kut tumaron leng chuak ngal fuwa ka thle man rama ma se ka dinglama tang kut tumron kal chuan ka bek churon deng fu chiang kher mai kalu hai ngal mu pa chuti rual chuan min nek tu mel chu kawa en rama nichina kain tlan siak puite zinga pakhat khani chiang mai ma se chulam chungai tu manani hau lo ka taksarem lai ya chuan kutum ka dong ngal dota voi khat kutum ka vai chua velaya kutum pathum ka don let chela wang chuan ka taksa mun tin chu na ngal ngut ani ber mai atop bera ka khabe a chhozong rondom sok tu chuan ka hriat na chu timang muya kongpuya chuan du lo pai ang thorin ka thal ngal huala kamit deuh sulin ka hria ni kho ka shelo zui ngalani in ka hria kar fim le meu chuan le a thu in bike ngengin ka lo thua har chiang lo deuh chungin bike lama chuan ka lo wak phe ni ma na miron khoi ron tu te po an lom to lawa in chung lama music rio alaring thre tot hle mai karin danin minute somvel chung chuni kho shelawin ka lo om mani ma na le ka taksa chu na uta ka mui sir dinglam ka khlai tang chuan thiala far zai zaya thinrim lo ta wangain hum ru trau chung chuan bai ka chuan har sati zatin kalona reimona te in lampan kal chu thazo ka hria ta wangin reimona te in lampan tur chuan ka tlan chuak ta ngala dark face bunglina ziak tu sang teren thlei zing lamdar khatle chan vevela an in kota chau me zeta ka ding chu reimona nu chuan min mu chuan arak hluta mi chei zong lau thon nai nan khat ma reng ani thil omdan min zot sek le ngala mi in min sual ron thu le reimona chu na tula wanga lo la ho man lo thu bak ka soilo athiam ang to ka min boi pui nu chuan ka mui ka tanga thi sen chuak po chu re to a reimona nga ka du thu le ngai tuam ka ni lo thu ka soi nu chuan reimona nu chuan min mut san ta a ke po thu thleng se a chuan mu in karin ang reimona chu lo ho mai lo wangin ka lo mu hil da ya zingka harle meu chuan dariat le chan ve lo ri der to a tho chu mai ka han tuma ma se ka taksa na vel thu ma wang chuan ka then soka chuti lai chuan ka ma tak chuan reimona chu chera alo thu wang mai ti ka muhala ni zana amumi loni ti hriat takin amit meng chu sen deuh rama ma se chumi phena chuan thinrim na thuk tak ka mutel ngal boka ka harani ti amu rual chuan tunga khoi che atiram deuh mak ngal renga ni zan chui om lo hlanin panching be ka kalo tang lom le athinrim na beng dai tum zet chuan ka tia ma se ka tum chu ka hlo cham chiang kher mai ka zo na zok khamin chang ro tuten nge khoi che reimuna chuan atinon le a mela chuan phubalak du na mel ka muwa chu ti nge tum don bok ani ti a mela chuan chiang takin ka hre thei bok kanin tlan siak pui a top bera karon le pel tak te khamole kana love enge ni zan lami an mason na omem kan ti zoma enge mo chen chu ka hre to ma se kan la che chuak thei ri lawang engpo ni se voin chu heta hian lom la sisile te in lama khan kal le lokange kar khan bel chian le lok ka duani atia
kar mo du to kin yen chiang to ni lom ni ka han tia oni e ma se engemaw be se na thar chhar chu ken be se ni atile a an lo khoi dang lam vek to lo mo kan tia motor khalo khoi dang lam lo turin ka shil to lom reimuna chuan ati fel eta zingdar kwari krual chuan reimuna chuan min chu santa a kero reimuna room lama insonin na khuma chuan ka taksa na utawanga then le sak thin chung chuan kamua chumini nileng chuan reimuna te na chuan kamua ka chung ta hne na la reimuna te na chokai thu le zan lama po ka ho mai lo tur thu phone mangin ka shil thap to a thil om dan chip chere ro ka shil kil ke lem lo achan po kanu hian min ngai tu thi ema wangin kain hliamani ti hriat chuan achi ai boile don ti ka hriat awangin ka om dan dik tak chu ka shil talo zo kani reimuna chuak chuan eng tak han mu chuak ang mo enge ma chu hre chuak to ni chuan ka hrena a tun tum chu eng kim phor fai nga loin kalaka hian enge mo zep veri tlata ma se atop lama hian eng kim puan chuin om emang chumo kabiang vung deuh luk de na tur fridge ranga tui botol vodka lak chu mek lai chuan reimuna chuina chuan ron lut ve chia e heu kan pasal tha chui lo tho pe ni mo ilo zia de wem aron tilut ngal bor bora khatiang aron rak hlu tangai lo e dam lo chawain ngai sak hlut lo hian ka dam that lai te khan min ngai sak jok ta che kalo ti bak hluka mei che an tha an soyang mai trong kam ni khat le khan soila lo lak koi tur hi lo mu vele ngal wat zel ma son nai ngam chu kan e nia nui deuh tho chung hian atia enge nia ti in ka thin lunga phur na om chu ka thup zo lo peka reimuna la chuan indu hunani ti ashrian ni che kang chu engma soilo in room lama chuan min lu sandaya room lama ka zuilu nu chuan reimuna chuan muang ban chat hian ka thil mu chua hian ente ti pa in sarang pek lian vak lawa hian thil engemaw te takte hi ron phora enge nia kaloti ha a en la en point main enge ni ishet rengin hanring chinte antia room zata reimuna mel rara chung chuan sarang pek chukala a alan dan chuan thil tle engemaw pakhat hi ni maya tlere ulam thila tanga tla ni om tak hiania mei chetlero engemaw chu ni hi kati chuak ringota ni che sisile kar tang ka charni kha reimuna chuan aloti muka enge heng hi tang kaina tur kan tia ithuak khan sok chetel chu ni em long chumo hangai tu ate mi pa in khatiang tlereu stone te neu neu in phum kha anin beleringem alotia ringlo ma se chu chuan enge tang kaina ne ya sisile kar tanga I mu chu ania wangin tual that tu in bel ani itingotange sisile ngei po khan alo in bel thenia kaloti ve mak maya sisile ruang le athala khangun takin kazir chianga ka bel chiang bok ti thengil su sisile khan zungbuna bun lawa ngu nemo bracelet dang engma ain bel lawa beng be ro be thung ma se abeng be ka simple taka kual topani thung atia khamizan khan sisile kara khan midang po anchuang teu theibok kaloti le khawa ni chuni te reng mai ma se mi pathum chi anchuang atnuwa khan mi pahnian chuanga ama khan sisile chuang thung atnunga chuang pakhat chu mi pa ani lo pon mei chia nu zem lo chi ani mel atia chu chueng tin ngei hriata kan lo ti le a voina khan kar kha khan en non le ti hratop mai la atok mai reimuna chuan alo ti maka soisak ka to tangani ni na chi ania tuna hian reimun te na in siam pe sa atin ka to a ka mai vung bur po are fel to in ka mui sir ka kero chuladam fel lo ka bek bora chuan kut min thak na nu bel kang tur boka engti zia nge mani reimuna chu tong tam lo hlea amit meng chu thip deu ram hian a hriata a mela chuan thinrim in thua thip treu po ka mu nge nge in ka hria engti zia nge du lo ryan soyang mai ngoi ngula sakei sa se thel ang maya I men thip khuya kati tange nge a zanin hi ka thian du tak kutlo thak tu te wangin kalom thei thlot lo ni chuan
zan in hi in rin ni zan ania an thil ti man kan pe ve thuang chu alo ti bung futa kan nu chui lai min ti boi tu mai ani ange kalo tia chu po ni se ka thian te le ka hnai om te hian an ma ni ti sual engma om lowa kut thlon an tur tur ani lo nang ma khoi tu te min ko mula nang chui lo in rol ve ngai lowang ati mak mai sia han nial chiamin om zia nei don lem lo ti ka chiang boka engma soizui lo in laptop chu ka khoi san daya zandar som pakhat thleng deuh tho laptop a movie ken nu chuan manzana kan party na mun lam chu panin kan chuak le tange nge a kan thlen thak chuan weekend ani wangpo ni ang manzana mi ai khan mi an lo tam zoka an lo zinuai nuaya eng hel nei lo fe fe lam tok la bolo reimuna chuan min mit mei zawa in chunga lo um te chu ka mel kwal thuaka kami du te chu in kil thang lama chuan that chiat mel zet hian an lo thu on duaya min lo nui tho ka mu chuan ka thin rima so sang kher mai pen chua ka tum lai tak chuan reimuna chuan min lo dang vata ta hian lo thu te ti pa in malam pan chuan a pen chuak ngala music redup dup lo chu na lam chu pan phea ufar kan omna in ngor dut thei ko paringa play mek chu top maka oring lem lo ma se fia taksi hian min lo she thiam ula engma soilok du ka nei manzana khan mi doi zep pathum inti siak na lo tu zok an ni ringota wanga ka thian pa lo khoi tu an oma zanina hian kan zinga in omti ka ria mi pakhat mi pathumina sual ron chu adoi zep thak ma ani mi pa in ni chuan mi pa takin mi ron ma chon ula ti pa in ni china min lo nui tu telam hoi chuan ading rem ngala zamap lo hian mel khai maya manzana an ho tu pa berle chulai mun nei tu pa ber chu rangzet hian ron dinga wow zan in zet chu party ro pui tak kan nei don ani chu mi pa in mi pa taka chona siamani chuan dan pakhat kan nei sa mangin karem thin helai chuat zola ngei hian kan ching fel bokang chuan nang ni kha thlanglama lo thu te chu ena a chona chin changam donem in ngamani chuan fair takin mi pa takin malle malin he chuat zola hian inin ma chonang ati chuan chulai mun chu re duka karin ange in mi pathum zinga palian ber chu muang chang hian ron thowa anui deuh suk le ngal zanin chu ka kutum man narem chang ka nei don lawani chu ti paina jacket chu hlipin boxing step nal fe hian a kut chu lek kwal zau zawa reimuna ero thingbul ang mai na ding ngura amit mengero asen deuh rama amma aron pan mek tu chu zam hau lo hian amel karmaya thok le khata chu palian chuan reimuna chu ron bo phei thuta akut tum chu ron vai chuak ngal fuwa boka fima chang tupa ang lo takin reimuna chu thal ngal topa i vau pungnat ang hui ni walak tlak si lo ve ti pain palian chu nui huwa reimuna lo thole chu ke deuh suk hian ka ria a akut tum chu hum ngetle ni ti po ka mu theya palian chuan a hmaluka hnekluk to ani awang po ni ang azuam hle ni ti hriat takin ave kwal thau thawa rang takin kut chu ron vai chuak le thuta reimuna chu kun hiam ngal thuta akut tum ding lam chuan rang takin palian dul nem lai chu deng ngal zota palian na ti chu rum thota aron kun hiam lai chu reimuna kut tum velam chuan akhabea adom chho soka atop na tan ti ni om takin akut ding lam suan fun khom tluk tho thanga a hum ru chuan palian bek bora adeng ri no choka palian chu pai ang derin chuata atlu noka atho suk ti chau lo chu chazui le tu reng om lo kut beng ri lo chu na lam chu ka en vata palian thel thol le bek mul buk chup half pen ha pheikhok rong sang deuh lam man to mel tak bun churon ding chuakin reimuna churon pana palian a thian te lam chu enin in thian pa hi awi mai la son ro ati thop suta reimuna bula chuan engemo asoi supa reimuna chu kalam panina ron pheya chuti lai chuan music tang et ot aron ri chuak ngala ni chin loka buaina chun sha chang ta hau lo ni ti nula le tlangwal lam so chuan atilanga reimuna chuan miron signal zewa pon lama chuan kan chuak ta a
pon thli phim tho heu heu chuan kan boruak ton zo chiaw wanga lum le sahul chu ti ji om hle hian a hriata Raymond chuan a secret chu phorin azukhulai laya engkim hian top lam hnai ta ati supa engwangot chuan mo malak na po la mu ma loin engtin nge top kan hnai ngotanga kaloti bakle luka Raymond thu soi chu karin lo ema wangin ko ki po chu fin lek lek hiala kha mui mulpa kha zako pachu nia Raymond chuan ati bawa enga thala ka kan mu nen kha na bain ang silo ve kalotia ni e athau de uzoka a muile khabe mula wang khan alang danglam dewa ma se aketa tu kha chu danglam chuang lo Raymond chuan atia tual that tu ka mei chiani ti soi to sia kan tilea adikalom mei chera phlak tak mangin engam thup tumin zakopa hian arua man na siam ta se ti pa in Raymond chuan a secret zuk lai chu a fop le koka mi pa zok in amol pho na khu angai shandon emni kha sex video wang khan shom chu ti de uma se ka ngai dana chuan zakopai mi thi zok khani ta se ingai danang chi kha sisile chunga putaila awom zok in karingani tia ka chan na chu Raymond chuan a pomani ang chu alu bungut muta thil om dan han en hian kong khat karil rualo om oma ibial nu ramile mi pakhat sex video lo leak out ta se eng angril rungai putang ami pa chui hriat mi ni ta se eng angin nge chu pa chunga chuan ril rui putang ti in zo na min zot le ta ka ngoi wangwang nu chuan ka hrechi lo na a tual tha na lampo ni se a hun le hmuna zirin ka hrelu tuk lo mai the ni katita a chu ti ra tanga karin dan nge tak chulan ni fanasin Sicily sex video leak out of Khan na sataka thinriman awani mai lo mo chu po Sicily thian nai takle akara po tlangnel taka chuang venga mani nge yang Raymond chuan atile a ma se chu mi hring chu tunge ni ang kati lai chuan kongkhar churan in hong thuaya nula pani kan mu masakte churan in kek chuak nok noka anunga chuan midangte chunran chuak ve trak boka chung nula pani te chu an rui ve thokhatani ti an kutthla ka tang chuan hriat theya kabial pa hilo nai to su ka ti chen nilom ni thinrim mel zet hian a kek bet tu zok chuan atia a hnuailama om zok chuan ibial pa nilo adu to lo chewang kalsan hnui ni kha alo ti ve boka chuti lai chuan zakopa chumuang chang hian ron chuaka akut le lama chuan diablo beer ke na kenga achezia chuman mo hau lawa varandalo in kek bet chot nula pani telam chu pana achung zo ko om nula chu ne zet hian tham tho nola Esther hola thang heta hian kan mamo lo che ati thum thop suta ma se ka ati lai chuan zakopa bok chuan soitam du alwin ho mai ro thian te u lutang ule ti pa in nula pakhat zok chu ku a midang te po chun lut ta diaka Raymond chuan engma hriata nei ni ma na nula khongai thla la zeta ding kun ngiai lam chuwa pana nula bula thlen ma chuan akun zewa engemo hi charni in ka hria nula chuwa pan hnaya eng tak tiang mo Raymond omna lam chu phur lo fe hian ka pan ve ta a Raymond chuan dam thup hian esi local ro hetiang boro ka chuan engma hi film karina ngai tu theilo thina nia alo ti dam duaya hetiang huna hian zong mei cheril ru hi ol sam taka ne mai thei ani fo thin reng ani Raymond bok chuan hei ka thian pa nia heta hian lom lok ula engama in tur ka han lam lokange ti pa in ain hera in chung lama chuan alu ta ke zong Raymond na anga zei hoile trong kam thiam kani ve lo boka ngoi rengin kalodin pui ve reng ringota reilo te a Raymond chu lo chuak le wata akut dinglam chuan zu pakhataron kenga akut velam chuan beer kein pani aron keng boka wal kan unaw nu lungai na trom pui turin zanin zet chui han khul ngek mai teng o poisak nei lo mel zet hian ron tilung lunga kan bularon thlen chuan Esther ne na chuan esi
mun fian rial dewa kalila noi han dom tlang te ang u helai borok zongarit em mai AC ka han tingot chia ti in Esther chu biak trong tum zet hian han zota AC chu nui saka ni chin ai kha chuan a mel po zang khai ta zok hi na hriata AC tiamin ko thin hi mi pa pakhat chia oma ma se chu tiangamin ko du ni chuan ka hnial than love ati ve ta a reimuna chu ain tinel om thiam boka AC po chu atlang nel sot ani ti a hriat theya thlam thang kong kual lai zol zau pui mai chu panin kan chuk ta a reimuna chuan biar bur chu hongin alem ngal khol khola Esther mulo lama chuan a then nong nong ani ti po ka mu theya ma se kan na ina ken telani miawa ki po chuan biar khen chu hongin ka in ngal popa chumi nuwa chuan zubur chu hongin biar la chuang nen chuan ka chhun pola Esther chu ka pe ve ngala avoi khatna ni lo ti hriat zet hian atlak ngal popa tlangwal thiang hlim nula le rui hlo laka ko ran ramri khamla dai pel ngai lo keima awala hi kalu hai moi moya kalu ka chuak deuh ngul to maya ka biar in ringot po ka rui pui tran der mai si Esther chuan zu tlak pop popa Raymond upon then nong nong chungin a thil in lai chu tlak popa kain sum thei to lo chu ring setin ka wak thota Raymond a chu nui hok hoka trong se chil ba deuh nuk khian ka thian a chu khoilai tul tro ko ran emo pastor ni om tak khian a felroa arui le der to ni hi ati zom zata Esther po chu nui kar kara wala ente kan nulai hi anui ve thei to ania han uak le te ti pa in AC chu mel zawa thian du nui za thlak takin ni karil runa zong zong re thak khopamin ti hlim the wang hian kalom hle mai AC chuan ati deuh du'a Raymond trong kam ron che chuale dan chuan detective kan ni ti apho chuak le ta engwanga khatia ron in ti buai mai nge mo in ni le zakopa kha ibial pa em ni antia dik tak chuan ka bial pa nia abial nu chu kan ni to lo AC rui phur to chuan soi hre anei don hau lo ti krathiam ve chia imangai hle ani angmo Raymond chuan an ti le a ka mangai tila ka soi sul ka ring lo phaya le khazrin kumthum chung komboa kalo ho huna in nei tura in tiam kan ni ma se karon ho nu hian engkim dang lam vek ti karon muwa zanina po helai mun thleng hian ka local phani hi atia kumthum chung yom bo san lan chuan bial nu dang alo nei ti na ni mo Raymond chuan an tilea ni ma se kanin mu lo chung hian rin hlel turin om ngai lo ni tin zantin phone mangin kanin bia min mangai thu le katanarin om thu hi min hril non fo sin atia atrap don tamaya Raymond chuan in sum rang su kan ril runa te hi midang tuai mo hne na kan bun ru hian ril ru zang hok then te nia alo ti dam thuama sibok chuan ni Mizoram ka lo chu nuwa po kar khat vel chu engma danglam na om loin in mangai takin kan om duna ma se chung chu in bum na vekani Jacob Khan sex video lo nei renga ati lai chuan Raymond nen chuan kanin enrala kalu hai bur le kalu rideu luk po chukan bulanula thu soimek thil soyawang chuan adam deuh huai hian ka hria a kan chefu don le ni inalangani athin rim thlak hle don ani chu Raymond chuan alo tia AC chuan ka thin rim lutuk le karil runa lutuk hi ka puak ke lo chawni bermai alo ti vea sex video chuan inun ati chewe kani mo ka chan ni se chu thin rim wangin ka din mun min lu lan tu chu ka that hialang ngai sam mel zet si ma se thangkam ru ran chung hian Raymond chuan atia chu tiang chuan ti du mai la ka thi sen hian angam thlot lo ani ma se karil runa lutuk ti zi omna na lung leilama kani te tlo ka zin hlanin chu sex video me cheten omzet chu mutlak lo khopa soi sakin athita a Esther chuan azu in lai tlak pop chung chuan atia lung lei so ke ni thian dun pon nuam kan ti sin ma se an sumo te son tlan chak theilu tuka wal eng motor nge kan chuan na kha i lo hle kha
ati pa chuan zo na danga pakai dai awanga makti mel taka ka hoi ka ho chumiron signal zawa leitlang pui travel ni kha kati hnu chuan Raymond a chuan ni don take antlan saksia keini zong kan hlau ti mai lo mole atia anui hak haka keipo chumi sumo a tho chu na lom ka chuan lungle ko online chanchin thara anron puang ta annuwa ka thian te khan khanu ka Cecilia sex video jakopan chan pui khani ti miron shila ka tur pui na ain ka lom na kha sang fe zok ti tlang takin ka soidu ese chuan ati ta Raymond a chuan thil ti om takani alom helai mun hi itana om nuam takani om silawa kan hodai mai don emni alo ti daya dikchia mai nangni thian dunin milo kom hlim lo ula chu helai mun hi chu san wat katuma ma se in thian dun zara karil runat na po azang de huain ka sia hodai ang ti paina tho ngala akal pai pheinak naka askuti chu ahan herrem dona ama alorui to boknen abot lu deuh khat khata esi poiti lem lo chuan scooty kha ka thian pai khal tirla kalo phurma eng cha chu ikai dewani kha Raymond a chuan alo ti vata ni ka kai dewani min tha thiam te ti paina cha bi chu kalama aron the phei ngala chulai hmuna tang chuan kan tlan chuak zui ngala kamma atlanan nia wangin ka zui zela tuna kan tlan na lam chu kan ho na tur lamani lo ti ka chiang ma se estherite omna lam kan pan nia ngain Raymond ate chu ka zui ve zela karin angein din tharveng lama chuan kan tlan lut thla ko na tanga ding lam hleka chuan pengin inlian thahel hol loading to lur kota chuan kan ding ta ese chuan kan inani hi lo leng lut veula ti painaron chuk ngala arui lutuk po azi om deuh to ni nalang zanarei to sia kan lo lut lo mayang i phaltak le ni danga kan lo la lengang chu Raymond a chuan ti ve zaya indu huna in lo leng donia ese chuan lo ti ve vata i phal phot chuan kan lo la leng nge yang kan kalange ni phot le Raymond a chuan atia chu mun chu kan chu san zui vele ta ngala kalkonga chuan Raymond a chuan vala khanu kha engei mu dan antia kam mu dan chuan thin rim so sang lu tuk laka inven har sa ti ve tak chu ni phot mai kalotia tual hial po that mai thei khopani iti nani mo ti in Raymond a chuan min zot zuya chu karin dan chu ni alom nang engei rin dan ni ve kan ti chun zom ve ngala rin thiam chu har viau na henu lo zoki ka rin hlelna an sama zok mai kati ma se rin dan mai ania naktuka kan fin fia theng chu alo tia fin fia mo engtin kan ti ngala suma chung chang ka soi satlia mai kan hilei nem fin fia na ka du wangalom Esther khan Cecilia thi lai khan lunglea om thu soya chuan asuma chuan na leitlang pui travel sa khan kan kalanga akal ngeyem ti chu suma ticket lak na tangin kan hre theyang chu atita nidang ang bokin ka fiale ta war mai blurred face ziak tu sang teren thei bungana hi bung top na bertur alo ni le ta zingdari atle chan bevela chuan ka khuma tangin ka tho ve trua ni zan lama ka thil in ve chuan min thing le tan che kang chu kaluana uta ka mai te ka phi fai nu chuan cho ka ei mola choi kham chuan mong chang lovin kain siam ngala kain siam pe fel nu rei vak lova chuan Raymond a po kanin kota chuan ron ding fel le than to voina na tam tak kan nei dona wangin muang chang lo chuan bazar lampanin kanin phur chuak le ta Millennium Center Kotzola chuan dingin kongthlang lam sumut ticket lak na thin lam chu panin leitlang pui travels ti intar lam chu kan pan ta ngala Raymond a chuan pe hel hau loin kan kal chan dik tak le police lam thilani thu te nen lam chuan dor lo ngak tu chu hril tlang ngal veka dor ngak tu po chuan i Halloween kan thil du ticket an lak na bu churan da chuak ngala Raymond a chuan a keu ngal zunga ni som ni panga thanga sang ni som pasari ticket la tu te chu en thadan dana
ming pakhat zona chuan akut chu ding chata Esther lal roi zeli phone number 9612861572 min en pa chuan alua bunguta number chu phone a save zet nu chuan chulai hmuna kan thil ti tur chu kan zota ni ang lom thu te soinual nu chuan kan chuak le ta a office lampan chuan kan chuak ta a ka office po kalu alum lo na rei to boka chulam panahan kalpo chu chak om ve lek lek zok mai office kan thlen rual chuan inspector ramte chuan miron zui ngal wata Raymond ane na kan nu chui dan engkim an soidun lai chuan ngoi rengin kalo thua athu soi top lama chuan Raymond a chuan tuna chuan kan nu chui na hian a mor bok lam kan hnai to hle ni ti pa in Esther number lak chu biak tumi na khol ngala Reilo te Esther chuan ron chang thuê ni ti anin biak dan atang chuan a hriat thea anin biak zo nu chuan ron hoi chuakin hemi chungchanga hian evidence chi sang enin Esther chu filim nge ni aron ti chuak ta phonga zandari atrik me chuan police then khatle Raymond chukan kota chuan an lo thleng der to a zanin chu asa se tak tak ani to don ani ti hairual ani talo engkim mai chu athu tak deuh run hian a hriata police motor pakhat le kan chuan na Raymond bike chu kanin zui chuak ta a kan man mo lutuk lem lo boka kan tlan chakshan lo Raymond a chuan kan pan tum lam chu hai lo ti hriat zatin ramhlun lam chu kan pan zela ramhlun kong hnoya chuan tlan phein kan tum ram chu kan thleng ta ni ti hriat takin ading ta chata kan ma inding chu te lo khop mai kan soilan ram du chu tun trum kan nu chui na hi mi hau salam kan nok na saboka kan chet vel na po ke ni ang me thai fapa dai kilkar balkhon lia ka seilian tan chuan ka zam deuh rum fo mai Raymond a chuan kongkhar lam chu panin doorbell chu han met ranga in chung lam atanga chhon tu anom vele chuan Raymond a chu lut ngala in chunga mi ta chuan civil dress in thuam tlangwal pani le police pali zet in zui lut chumak ti in an hlau thon mel kher mai pa berni om tak chuan enge nia alo ti he ho a aw ka chuan engmati takamin chal del deuh na nein kan hrengal ngot peka a om ve tho mai pahausa ma ni to ka keikani inti ve khani mel tlata Raymond a chuan pe hel kual loin in fanui tual tha thu boya kan ron hruai don ati ngal tonga tu kan fanu mo lal hruai tluang hi mole tu thi chungchanga Ceciliei mani lo ka rong takatha ani chungchanga khan ifanu hi tual tha tu nge ni ti kan hre chuak to Raymond a chuan atia chuti lai chuan hruai tluang chu in chunglam step atang chuan ron chuk thlameka sitting room alo thu thap te chu arin ang kan nilem lo ni ang ading chata apa chuan mami ta hian lo thute alo dingal wata hruai tluang hi hian thik thua wangin Ceciliei kha thatani Raymond a chuan ati chhun zom wata ka in chu nge ya ka fanu hi tual that turap thlak taka iron puwa he thila hian fin fi na thatak in ne ni lo chuan in chak lo khopang tia a fanu thlawang hau sakna po chu Raymond a chuan angai pui mo te vak lo ni ang hruai tluang thatakin engkim min hrilla ichunga hremna po anep deuh ma na atile saka hruai tluang tong ma chuan a pa bok chuan ka fanu hinang ni police satli main in vauzama in bol zan turani lo alo ti chang faka kapu kanza khop mai che ma se ifanu chan na wang hian dan keng ko tu te kong dalai omani chuan nang po kha kan hruai telang che Raymond a chuan mitla son mi lo hian alo ti ve saka chulai boruak in mungvel chu tang tha et ot takani thok le khata puak dur tur ang mai hini in ka sia Raymond a bok chuan hruai tluang ithil ti dan zong chumin hril ro le atita a ka be sei angani ta hau lo mai mi che om nem le zam ma ni om taxi kan mei che ma chon churin ai takin a hoi sardona ang tariau mai hruai tluang i chunui hok hoka nang ni police mo lu tu kho hian in thil ti dan le nu in chui dan za pui om tak chu sei ula kani lo zia ka hril fiang cheu Ceciliei that tu kani lo ti ka hril fiang cheu
ati tamaya amela chuan zamna reng om hau lo Raymond chuan dam thup hian Cecily chungchang local kan ni ti hi inena kan la soimia silowa entin nge Cecily thattua chuan kan pu cheti ilo hriat mai theya tina zotlet khawa cheiro kha tia bob benga lam pui choi khop bo ruak lim omle nga hlel om bok si chuan minti phur tak zetani hroitluang I hmel chu buai deuh ni hian hriata ma se anin chung khura nge ni boka huaisen na nei tharle ni om tak hian engwang ke himin pu ngot ngei ni ati changdeu khala Raymond chuan ado theita vak loti amela chuan a hriat reng mai nula itong kam man du dan le dan keng ko tu te ma inung changa wang hian I thil ti sual man mai ba ka engemo bonus dong tlak chuni ve renge lungai tharo o angoi data July in chung boruak in lumlet vel chu keiwala tlangwal senior mong voilam to meu po hian atop na hriat chakin ka chil kalem khol hialani Raymond chuan zakopa ishiatiro ibialpa kha antia kabialpa chu engwangin nge ka hriat lawang zam hau lo hian hroitluangi chuan alo tia imanga hle ni lom ni manzana po nula pakhat nen inin sual pha hial kha Raymond chuan antia hroitluangi chuan suale chu chuan tual thana kein nam hnoi ti ain tir lo alo tia anima na ma se chui bialpa le nula pakhat sex video wang khan engkim itidu tamaya tual tha hial po Raymond chuan antilea hroitluangi chu pangkara uitang dan be ang mai hian I to a ameng phok hru to hian ka nge do kana tuin chhop chu ain khola Raymond bok chuan ti chuan iti tareng boka nu ma thup thiam takini ma se ifim khur seng talawani email khoya ngei bracelet zakopalei sakche kha omisiem atile khawa hroitluangi chu meng vai roi to a katibo atiba nuaya nia inin sual zan khan itibo hlawani kha ma se keini tan van nei na ni thung car bracelet a khan tlereu chei moina in phum pian zein anglo tak tak om hloma chung singa pakhat chu Cecily kara khan ititla ta hlawa chuta tang chuan nang hitwal thattu dik takini ti kan fin fia theita ni ti pa in aip te tang chuan bracelet atanga tata chei moina lungmoi ni om tak churon phora hroitluangi chuan kha thil tereu te mang khan tual thattu a min puang mo khatiang thil in ang kha chu mun tam takai mu theyang aron ti vele tlat mai Raymond chuan changkhel khol hian mimol tual leng satli ang lek dan keng ko tu te himin ngai ni chuan iti sual hle ang ti pa in phone chu phora in chung re duka wang chuan phone ri rong chu hriat theya a phone chu off le maya reilo te a kong khar chu ron in hong roka chulam chukan en kual thapa police pahni le tlangwal pakhat tlangwal katinanga mei pa ni zok ma ome tuaya ni ti akal dan zo chuan a hriat theya hroitluangi ok ai mel chu mu nom takani kut khur dur chungin tui ain le khola Raymond chuan lalpe ka I thian pa nge hian engkim min hril fi sakse a chiang berang pe kalam chu hoin soiro le ati ngal maka pe ka chuan okhur sai dur chung chuan engkim mai kha hroitluangi ruam man na vekani Cecily le ke chuan ama po kan hrelo ma se hroitluangi hi ka thian ania engkima ka thurol pui thinani khamin zan po khan engkim ruam man na ngin kan chachuak top maya in hriat sa ang khan Cecily le hroitluangi kha thian tun in kom ngei sa an nia har sat na po kan tok lem lowa in ngei om takin kara khan kan chuang hawa kan sai vak nge a ruanga charna muna khan kan dinga zu te kan in boka Cecily phika chu rui le zual le nge a hroitluangi nen khan zakopa chungchanga anin hial chhota a thok le khata hroitluangi khan chemte phorin Cecily kha vittamaya seat nung lama chuang kan ya wang le Cecily kha driver seat a chuang ani wangin alawin ring lo kher buka Cecily chu zal ngal der ni mai chumi nu chuan rong takin a chui ta a abak song chin riat sa to kha
ati nem hloya zam lu ta wangin a loi rut le ngala reimuna chuan kan nulai chuan phat kual na turila nem zoi sap ma se fi mmc hian atia shoi tluangi chu kun lapa ka thil ti sualman chu ka muta ati zuai raya enga kan fanu hian chu tiang sual rap thak chu lo tiamo ti pa in shoi tlongi pa chuan a fanu chu beng ngal chora ben le tuma kut alek oi lai chuan reimana chuan a kut chu man sakwata kapu du tokro dan ken kole shemna pek chu kan kuta da la that jok ring ti pa in police hote chu signal zawa shoi tlongi le thian pa chun shoi chuak ta ngala keini po in chunga omrei lawin kan chuak ta ngala pon kan chuak rual chuan engting nge khatiang zo zai kha ka hriat lo le kom lo chung toite a ichin fel theya reimana bula chuan ka ti ngal tonga Julie ne na tangkhan shoi tlongi chanchin engkim ka dop chuaka chuan Cecile karami pahniak lo om ve tangkhan khat koi pa kha kan chui zon le a engkim mai kha om zanei thei takin amun dik taka karem khom thlapa chu chuan engkim mati fi atani tin min changa chiang lo ruaya mel lo lang chu pazil ram khom angmain in rem khoma mel fi lo taka lang roi khatuna chuan fi takin lang tani mo dikna hi ding chang thina hoi sen na hian akonga sial sak thin baika khan chuangila hlotlin na hladau cham turin office lami panang le kati chunjom puta wang chuan reimuna chu nui haka bike chuan kan tlan chuak ta a